Mizo te hi hei Mizo kan tia tunah chuan Mizo in kan inkhai khawm a, tah chuanin chi peng hnam bil peng hrang hrang te hi kan awm a, chung zingah chuanin hmar hi tam ber pawl an ni awm e. Hei BK hnam tein a tlawm ta lu hmar hla a rawn cover a, a nalh a nia helai a thluk te hi nalh a, tin hnam te hi chu hmanlai kan pi leh pu te atanga hnam te zaithiam hnam te hmeltha tih kan nia ih kan zaithiam a tlangpuiin tin kan hmel pawh a tha a, chumi piah lamah chuan hei BK a a aw hi a ngaihnawm em em mai ni, chumi tin he hla hi a lungrun ka tia a hla thu hrim hrim a hi a khawngaih thlak bawk sia a lungrun bawk sia a hla hi ngaithlang umm kan let pang. A hmel te tha sin hnam te chu an dan a dang zar. Umm changkhatna a hei a ngaihnawm ngawt te a tin BK a zaithiam leh zia leh a aw mawi zia hi a rawn lang chhuak telh telh a. A tlawm luai i lenna atan kan runin pawh a mawi zo lo. Engvangin nge van nei hrai leng van duai run i len thei ang a ti ni changkhatna. Umm mahni insitna a nat hmel khawp mai he la phuahtu hi. Umm a ngaw rawh a ti tawp leh lawk ang a chang bai chang in let ang aw hei ka hma ka si a hei tunah chuan ka hma ka sial ngam lo aw di ka hmangaih em vang che in i lawmna tur a nih phawt chuan val dang min pawmsan zawk mai rawh a ti ni hei hmangaihtu tak tak tawngkam niin ka hria a tawng chhuak niin ka hria a A chhan chu Pu Zirsangzela hnamte hla a ni maw? Bawka i hmangaih lung i dum phawt chuan lawm zel ta nge a ti a ni. A hmangaih em em kha a nei thei si lo, amaherawh chu kha a hmangaih khan a hmangaih lung kha a dum phawt chuan e ka lawm zel ang kei chu a ti a ni. Chutiang chiah chuan hei hei tuna kan hla ah pawh Ka hma ka sial ngam lo, a hma sial taka a duh kha nei a, hrehawm taka an run inchhung run riang te ah in chhe ve te pawh a ni maithei, a ni maithei. Khamia i lawi luh tir a, amah hlim em em ringawt ai a, a hmangaih a hlim loh ai kha chuanin a hmangaih kha hlim zawk se, val dang Enge nei nung zawk, a a taksa pawh a nawmna tur zawk khatiang kha thlang mai mahse kei chu ka lawm ka lawm zawk ang, ka lawm ang e, lawm ka tum mai ang a tihna ang a ni e. A hlat. BK a aw a van nalh vawng vawng ve tin a hla thu a lungrun sia tin chumi piah lamah BK a aw a nalh zia a lang ngawih ngawih ka tia music arrangement a fuh a a hla thu nen zaitu aw zawng zawng nen a inhmeh vel vek mai. Chang hnihna chuan tunah hian ka hmai ngaih vangin Sul angin min zui mah la, kan run inchhung i belh chiah hun i belh chian hunah sirah min hnawl i tim i tum awm si ti. Nia, amah a insitna hlirin a khat a, an run in riang te kha run in berh ve te ni ngei tur a ni. Awn tih tleih ka mitthla chuan dap in chhe te awn tih tleih ringawt a lang a. Chung chu an run in kha a hmuh chian hunah an in kha a hmuh chian hunah chuanin khang kha a hmangaihna zawng zawng te pawh kha bo mai turah khan a ngai a ni. Amaherawhchu hmangaihna dik tak erawh hi chuanin enge engmah ramri a kham lo a, kan pi leh pu te pawn Hmangaih ber te nena bahra khur laih an lo teh khin hial thin a ni. Duh loh te nena nuam sa taka len ai chuan hmangaih te nena bahra khur laih an lo ti hial a. Chutiang khawp chuanin hmangaihna hian ramri a kham lo a, engkim a huam a, retheihpui pawh a huam a, nawmsakpui pawh a huam a, tin bawrhsawmpui pawh a huam thin a ni. Hmangaihna chuan hei kan inneihna thuchhamah pawh keini keini chu Presbyterian Kohhran kan nia, kan inneihna thuchhamah pawh a hreawmah pawh a nuamah pawh Kan ti tang, kan ti thin a ni, an cham thin a ni. Eh, mahse kei chuan ka la cham lo. Umm, chutiang chu ni. Hmangaihna hi chuan ramri a kham ngai lo. Chung khuanu leh malsawm zara. Umm a thunawn luh hmain kan ti tawp leh lawk mai a hla. A hla mutah hian BK hian min chenpui chiang lutuk a, a chhan chu a hla mut a cheng tuk te hianin eng nge a zai a aw zawng zawng hian min hip a ni. A mutah hian kan cheng veng vengin a hriat a, amaherawh chu nia hmar tawng tha thiam miah lo tan chuanin buai thlak ve ngawt chuan ka ring a, amaherawh chu A hla thu hre miah lo tan pawn a hla a lungrun a, a mood ah min pawt lut a ni tih chu in hriatthiam ve tho ka ring. A chang thumna hi chuan mi rawn ti tho veng ta deuh. Chung khua nuleng malsawmna zarah Runmawia kan len ve theih hlauh chuan khawvela ka lawmna rohlu nang ngei hi ka zawng chhuak leh zawk nang che a rawn ti ta raih mai. Umm. Pathian malsawmna zarah rim taka a thawh a, khatianga tia in tha tak te a din chho thei nih chuan a hmangaih ngei a kha chuta chenpui tur chuan zawn chhuah leh ngei a intiam a ni. Umm, hmangaihna dik, hmangaihtu rilru dik tak a ni. A kha a hmangaih a kha a a nuam a siam theih dawn loh ai chuan nuam a siam theitu hnena kal tir mai pawh kha a duh a, amaherawh chu aman a siam thei hlauh dawn nih kha chuanin zawn chhuah leh ngei kha a duh a ni. A hmangaih em avang khan umm a hla thu hrim hrimah hianin mi A khawih riau a ni he hla hi, a ngaihnawm ka tia hla ngaihnawm, hla thu ngaihnawm deuh mai a ni. Hei kan hnam peng Mizo hnam peng chibil peng hla eng eng emaw hi a rawn an rawn sa chhuak nual a tunlai chu Lailaki leh RS a ten Lai hla nen US lamah mipui an awi mup mup a, tin hei BKN Zoram mipui hmar hlain min awi leh mup mup a, chutih rualin Tivan Lalhmangaih leh Sakan hmar hlain min awi bawk a, chutiang chuanin. Hnam hnam bil peng hrang hrang te awmkhawm Mizo kan nia, tumah inti bik tur kan awm lo a, inthliar bik tur kan awm lo a, kan zah hian Mizo ah hian lungrual a, insuihkhawm zai rel a, hlim taka awm mai tur, chak taka awm mai tur kan ni tih hi hrenawn fo ila tha awm e. A nalh vawng vawng hle mai BK a a aw a nalh a sial tawp mai tun tum chu hei BK pawh a rawn zai nasa zai puitling chho ve zel tih a hriat a. Mitthla icon laia a bu zuk zuk thin a, kun zuk zuk thin a, chibai buk kun zuk zuk thin. Mitthla hian a lang reng thin a, BK a, umm amah chu hnam teh nge nge hi chu kan hmel thain kan lo zai thiam a nih hi. Awle, hmun hman nuam vek ule.